video chuan engtin nge winner pass hi reward zong hi engtin nge a free in kan nei theiang ti kha karan soi le dona a top thlengin min lo en sak hra manga tun tuma hian reward hi a zia hlom en maya chuanin skin scar l skin ponron da bok ta motor skin a awm boka chuan he ta hian thlawna skin a awm boka a thalawm em maya hi engtin nge winner pass hi a free in kan don theiang ti kha karon soi dawn ni a hmasa bera chuan daily in mission a hianin helai hian hei watch video pathum kan en hian ni tin hi BC hi petal coin hi 5 kan dong thei ta video pathum en zela hian chu kan lo en chin dawn ni tikhan second somni chung vel alo ni ta tikhan video pathum kan en khanin tian video pathum kan en hianin tian UC5 hi kan collect thei ani ti chuan hi kan collect anga tian BC hi 5 kan dong thei dona ti chuanin chu kan khol don ni kam hi chung vela chuanin khol ma nga thei mai karin ta chon ti chuanin hei zathum somni panga ka nei sa chu wang chuan in ma mo zat chu zahni somriat nia chumi nuwa heta upgrade ta hian chutia in ti nuwa chuan mission in hianin WP atunin lu tanga in nei tling huna ta hian aman hi zariat man le zahni somriat man awm ta zahni somriat man hi zariat man hi chu a tha zawk rolin a hlok lo ta mani tan khan chuwa chona tlom zawk hi zahni somriat hi kan ti don ta ni in khol tling huna han zahni somriat in khol tling huna khan I ta hian zahni somriat ta hian in metanga Project winner pass kan lei don ni chuan elite kha arin hong ta vek anga chuan reward ho ka kan collect don ni chuan ni lam chi sang tele chuanin inhria tur pakhat bok chu kan upgrade khan BC kha kan lo ui mai ange ui lo tur ania chan chu kan dong le vek dona heta hian tian 45 avai in kan recharge na man kha kan recharge na man che kha kan dong le vek don ni chuan chumi nuwa mission na mi hi mission na kan eng lo hui kan collect anga chuanin tiang kha kan dong le vek don ni kan man kha chuan chanin ui re lo tur ania khan kin chu aron lut tian tuna athar kha tiang khan ni tin video pathum kan en khanin BC kha 5 kan dong zel thei ta chu kan in khol nga huna tuna kan upgrade ang khanin kan upgrade anga mission ti khani to mai ni video mi lo like sak lo subscribe sak vela next video tan notification bell mi lo mai sak ve don ni